primary Zirlai zong te kan lalpa Isua Krista min chibai kabok chewa vo in ni Sunday school kan thu Zirtur hi Zirlai somni na Isuan Mitthi Lazara kaitho ti ania kan chang von tur kha Zohnuai bung som pakha chang somli Isuan anena irin chuan pathian ro puizia I hmu angka tilo che emni ti ani ole I Mitthi kan hmuto ngaim kan hmuto thintru he mizote kan thi chuanin kwanga kan in khunga I thana kan in phum thin ani tru chuanan Isua hun lai khan I juda te an thi chuan an ruang hi puanin an tuam fika thana I an zala chuan a kharna tan lungte po an hmang mai thin ani mi pakhat athia arwang po thana an zal vek to nu Isuan a kaitho thu vo inia chuan kan zirang Mitthi thole kan hmu to emle kan hmu lo tru I kan la sebok lo ani I hei vo inia kho pakhata Isua po akal fo to na bethani khwa a Lazara a omani nat takin adam lova Isua ke a shagrim tui noi tu mari khamo khami u naw pa kha ani a chonal Isua hi bethani khwa a akal hian mari tina hian a thleng thin ani mari te alai zon te Lazara te hi lal Isuan angai na in ahmangai em ani chutia I an nutapa natakadam lo chu Isua ne na immangai Lazara kha adam love ti a shil turin mi an tirani chuanal Isua nen an vashil chuanal Isuan he natna hi thi hlen na turani lo pathian ro pui na tur mo pathian moi na tur I ani zoke ti in alo shil ani chuan I lal Isuan ahmangai Lazara kha nat takin adam lo ani ti shema sila atidam turin akal mai lo ani Zudai ram lam alapan zil zokani chuan chu minua chuanin lal Isuan a Zirtirtu hena kan thian Lazara kha amu hil kaitho turin kakaldon ani atia chon I a Zirtirtu chuan mu hil kaitho satla mai tura an ngai ni mo masila Isua chuan Lazara kha athi ani ti ashia a Zirtirtu hena chuan Lazara thi thu le a kaitho tur thu I ashila an sithiama ti chuan I an kalta ani Lazara thi na mun bethani khwa Isua le a Zirtirtu an vathlen chuan Lazara chu nilai thana an lo da to ani mo chuan hei Mitthi kan om chuan tiru mi pui tam tak kan pung khom thina an ma ni Mitthi chung te leina tu ti le chung le khat I mi pui te kan pung khom thina ni tiru lel mar thi le mari nem turin zuda ho tam takha mari tina chuan an pung khom ani lal Isua le a Zirtirtu an lo thlen khan mar thi chu a hmuak turin avakala lal Isua ne na lalpa heta omni le chu kanutra athilo tur atia I tu na po pathian he na inge na piang pathianin ape ang cheti kasya e ti in a unaw chung nga khan inge mo tak thil kha ti se adu ani chuan lal Isuan mar thi ne na chuan inutra athole ang ti in ashilani mo I mar thi chuan atharau chu thole ma sila ataksa kha mishing pa ngaya athole kha I aring chalo ani mai the ni mari ina om khalal Isuan akotira mari chulal Isuan nen avathlen khan I lal Isua kebula abok khupa lalpa heta omni le chu kanutra athilo tur atia mari trable azui tu zuda ho trap lal Isuan ahmu chuan she omati in akhongai ema khoya nge anda ti in I azotani hei ke ni po turu kan leina nai te I kan thian te emo an thi hian an chung te trap kan hmu te I an lungai mer kan hmu thian kan tra pui thin ani tru lal Isua po chu a in sum zo lova a trap ve ta ni chu mi pui ten Isua meu a trapan hmu khan
marite chung kwa amangai zia an sia a Lazara chunga chuan thil mak tak ati pokha an ring hial ani lal Isuan chu Lazara an zal namo an phum na huna chuan I akala than kong khara lung chu I choi son turin ati a Mitthi chuan lalpa tu na zong awi to ang athi na po nilai aliam to si a ati ani Isuan anena irin chuan pathian ro puizia I hmu ang ka tilo chi emni ati a lung chu a choi son tira Isuan avan vadaka kapa kathu ingai thla ka wangin I chunga kalome kum khwa in kathu ingai thlachin ani ti ka sha e ati a chumi a soina chan chu mi pui tam tak an dina wangin chung chumi te chuanin I Zirtirtu pathian nakha I anrin theina turin ati ani chu thu chu asoi ani mo chuan oring takin Lazar lo chhuak ro ati a awa mo Lazara chu akut le ke puana la tuam vek chungin alo chhuaka I amai po shu puana tuamala ni chu a ro pui om tru Lazara nili thana zalto kha I thana tagin alo chhuaka lal Isuan an hena phel ula kalti ro oti Lazara an tuam na puana han phela Lazara chu lo nung le ta lo tho le ta a ro pui mani tru pathian thil ti theina ro pui zia chu I mi pui tam tak khan chulai vela om ti chuan an han mu khan lal Isuan an mi tam takin an rin pha an pian thar pha ani chu aro pui meitro o Mitthi thole nili lai thana zal to han mu chumo chuan hei ke ni po kan chunga thi na te she om na tam tak lo thlen chang te hian pathian ro pui ja te athil ti theina te I tarlana I a om na tur man ro hi alo ni fo thin ni lungaya kan tra chang ten Isuan chu min hnem tu pathian ani zia ti po ti khan alo lang le thina chuan hei I kandam lo thin tru na sang te I kan chunga alo thleng thina ni mo I kandam lo lai ti pon Isuan chu tidam tu nat na hne tu pathian ani zia kha I alo lang le thina ni ke ni I primary Zirlai no pang zong te hian lal Isuan chu leile van lal ber ani ti hi kan rin tlata I Mitthi hiar kaitho theitu ani zia kha kan rin chuan irin chuan pathian ro pui zia I mu ang lal Isuan ati ang khan kan rin tla chuan pathian ro pui zia kha kan mu fo don ani ti kha I kan Zirlai I chu ani a I Zohnuai pani a oma ato pa hian I pakhat na kan in zo tang o Lazara kha khoi khwa om nge ani o bethani khwa a mo chuan Zohnuai pani na chuan Lazaran Isuan a kaitho ma khan thana ni engzan nge omle nili o hei hi pathian zara dam te kan om chuan in kumtop Sunday school exam te I kan nei huna khan apoimo dona I inril ruwa in lo vong thia wanga I chuan I kan thuvon zo hanabung som pakha chang som li Isuan an hena irin chuan pathian ro pui zia I hmu ang katilo chi emni ati a ti kha in lama ngun devin in lo vong don nia khati zong kha kan Zirlai ani e